tun trum video chuanin Yamaha in electric scooter pahnih release veta India hei hi ati chuak veta chuak thar Yamaha AEROX-E ti ania hei hi electric scooter thar chuak thara India lan sani to a hei alemah hianin kan hmu thei anga AEROX pian leh design kha aron lania amaro chu chi hrang hrang aron danglama TFT display tiang chi te nei thara hei helai hianin exhaust omna bul deuhah chuanin a lang color lang deuha a hma seat hma chu thil dahna lawm lowa hei hi a box chhung ani ta hei hi ke charge full in KM za leh paruk bor vel te chu tlan chho thei tur angai ania a tlan thui thei lama amaro chu exact in hei chu kan soi chiang thei lowa exact distance nge chuanin riding mode hi chi thum vel a nei dawn bawk a boost mode te pawh a nei a tlan chak duh khanin nge ni scooty chak tha tura ngai ania a tayar te pawh a zia viau mai a soita ang khan TFT te a nei anga ride mode pawh chi thum boost mode tiang chi te ang kha nei tur chu ni ta tha man hi la soi chian na em ala om lowa official taka aman nakina la soi official la puan zar ala nianga hei hi alan nan chu anita scooter chuak thar Yamaha lampang pawh company hei aizola hei hi Yamaha EC-06 EC-06 tih pawh hi a chuak thar tur ania aizola kan lo hmuh thin tam tak ei thar te iCube te Bajaj Chetak tiang chi te aron om towa hei pawh hi electric scooter nakina chuan aizol Yamaha te pawh an kol thei tur angai taila chhung pawh 5 liter bor vel te chu thil dahna leng tur angai ania seat hnuai pawh hei a hma ah pawh hianin ke dahna bulah hianin thil dahna ang chi kha AEROX ang lo deuhin a awm a tin a display pawh hi instrument cluster thil enna display pawh hi a rawn zia khawp mai a man hi puan zar ala ni lo a chi zawng khat